Khawnge Zakamlo Hardware Store hi awm tak tih zawhna kan dawng hnem hle. Ni e, Kohhran, Pawl leh chhungkua ten in leh lo, hall leh biakin sak nana an pan rawn Zakamlo Hardware Store te chuan hun engemaw ti chhung atan an dawr awmna an sawn rih. In sakna bungraw chi hrang hrang kan budget mil zela leina hmunpui Zakamlova Hardware Store chu Zarkawt kawng chung Traffic Point chhim lam Doctor Biakkima te in kawng anah dawr theiin an awm e. Tun hma, tunlai, nakin hmun thlenga rin ngam, inngahna tlak la ni reng, mamawh chikim awmna hmun, Zakamlova Hardware Store i tan a inhawng reng e. Dawrtute tan lirthei dahna remchang tak a awm bawk. Zakamlova Hardware Store, Zarkawt Traffic Point bul biak pawh theihna te, 9436134289, 03892344 626, 7005908472, 9436362507. I hun neiin a zir loh avangin i nisa hman lo a ni maithei. I harsatna chingfel turin i tan RK Construction an awm e. I buaipui ngai miah lovin soil test leh building permit an buaipui sak thei che a. Civil engineer, architect monitoring na hnuaiah in hmun laih atanga building sak zawh thlengin an thawh sak thei che a ni. Tin, i inchhung chauh chei that i duh pawhin ret hniam takin an khawih sak thei bawk che. Chu mai bakah ceiling specialist an ni a, biakin leh kohhran building ah ret hniam tein an siam sak thei bawk e. I building hlui tawh tak kha thiah kher ngai lovin a thawm that hna, column strengthening, retrofitting an ti thei bawk e. RK Construction, 8837 333 723. Chibai ule, tunah hian mual thuam nawt ah kan awm leh mek a, vawiin hi August ni 13, 2026 ni nga ni a ni a, vawiin hi Dindini a ruang an vui ni hi ti zawk teh ang, an vui liam ni. A kar khat cham chiah a ni a, hetiang ni ah hian a kar khat cham ah hian awmni khamin ih khawtlang an leng khawm thin a, vawiinah hian kan thlen hmain in khat tlat hian an lo kal khawm a, an zai a, zing atangin an zai a, tichuan dar 12 vel an ṭin darh thin a, chutiang chuan hemi ni hian urhsun takin hun an hmang thin a ni. Hei tunah hian chawhnu lam dar khat leh minute 12 vel a ni a, helai hmun kan thleng a, an lo la thahnem khawp mai a, thenrual tha chhungkhat laina eh awm hnufual helai hian eng emaw zat an awm a ni hei pawnah hian, tichuan inchhung lamah pawh eng emaw zat an la awm a, chutiang chuan hetiang ni hi an lo hmang thin a lo ni a, tun tumah hian kan kal phei chhan chu Dindini ralna tur hian remchang kan siam e kan ti a YouTube lamah amaherawh chu a buaithlak ang reng khawp mai a, kan thiam tawk loh vang te pawh nia nga phone pay kha a buai a buai mai a, a thiam te kan pun a, tikhan Gpay te kan han hmang a, min rawn block sak thul chutiang reng reng chuan harsatna kan tawk a, kan hmuh chhuah ang ang te khang kan account a lut ang ang te kha hlanna hun kan hmang a ni a, vawiinah hian a vaiin cheng sing ruk sang kua 336 a pa hnenah Pu OP hnenah ralna sum hi kan hlan a, phone pay atang khan cheng sing nga sang nga 772 a lut a, tichuan kan Gpay ah hian cheng sing khat leh sang thum 564 a lut bawk a, chumi belhkhawm chu a chekin kan hlan a. Chung chu kan awm dan a ni ang pawh ni se Pu Opian hei hi min lo dawn sak sela umm Pathian hmingin ralna tlingkhawm cheng sing ruk sangkua 336 kan hlan che aw. Tichuan hetia han thlen takah chuan mahnia kan kal nia kan kawm loh kawm awm tak tak kan kal kan tam tak an awm a, chungte pawh chu biang biakna te han neih kha tha kan ti ve hrim hrim a, engmah kan chhui chhuah theih phei chu awm lova, amaherawh chu kan ngaihven tlan avangin chung mite chu han kawm kual a, theih ang ang report siam kha kan tum dawn a ni. Ani hi Pi Vanlalremruati a ni a, Nui tih te pawn an ko a, tin Nu Bawih tih te pawn an ko a, Pi Nui kan ti ve mai ang a. Tichuan eh Dindini a ruang awm ni postmortem kan nghah ni khan report kan siam ni khan ani hi han chim buai lutuk kha kan hreh a, khilaiah mithi inah an inpuiah Eh khat tlatin an awm reng a, lenpuitu an zai a, pawn lamah an khat tlat bawk a, khatih laia interview an rawt sek kha kan inthlahrung ve a ni. Tam takin engatinge a nu te kha inkawm ve lo, tin a ni te pawh chu ngatinge inkawm ve lo in ti a, kan hrethiam khawp mai. Thahnem ngaih an la tlang a, tin an hmel han hmuh te inchak a, insuangtuahna ah An tan in tawngtai nasa tih kan hria a, in suangtuahna hian an lang reng mai tih pawh kan hria a, an hmel han tih lan ve hrim hrim te pawh hi tul a hriatna kan nei a. Vawiinah hetia ralna sum in rawn thawh khawm te hlana kan kal takah chuan a ni hi tihian kawmna hun te kan han nei hmasa ber dawn a ni a, tichuan Putea pawh kan kawm chho vang a, kan theih ang angin Tiang khan vawiinah hian report kan han buatsaih leh dawn a ni e. Pawn se khami ni khami ni han ti la zanah tikhan Dintini kha chin hriat loin Darial leh chan ve vel atangin an ti mai a, tikhan a awm tan ta a. Khata khami zana in han buai chhoh dan te tin a hnu zelah ruang an han hmu a maw? Eng eng emaw sawi tur hi a tam ve tawhin ka hria a, eng pawimawh i tih zawng te min han hrilh turin kan beisei dawn che a, i hun hman dan tlangpui a bo tih inhriat atanga khami zana i hun hman dan a tukah engtinge hun in hman chhoh te min han hrilh ta che khawngaih. Zanah khan zantir atang khan kan la awm ho vek a, chuan Dariat leh a chanve vel bawr angah khanin a ni hi a u te inah hianin ih a ke a nat avang khanin a riak a, chuan Dariat leh a chanve vel bawr angah hian a lo haw chho va, chu chu ih han chho ve ang u kan tia ka fate pahnih nen chuan kan han chho va, tah chuan a ni khanin a tir tih pawh a ka lo hre lo kei chuan, chuan a ni ina a room velah a fanghma a fanghma hawn a hmani a fanghma hawn a lo tawih chhe vel kha room ah khan chhuatah khan a lo chhe bawk nen khan a lo tui pur a kha kha ih khan a hrukna tur vel te kha ka han ngaihtuah a inchhung vel kan hmuh mai loh vang khanin ih kan in lamah inhnuai lamah ka zuh en ange ka tia chuan ka chhuak chiah kha a nihna ih agarbati lei tura a tira kha an lo haw chiah a pawnah khanin phone kha min pe a chuan ka chhuk zui nghal mai a chuanin tikhan aw chuan ka hnua kan chho leh kha amah kha ka hmu tawh bawk si lova chuan kei kha room lamah ka lut a ka tih tur ang ang te ka tia khatia ka tih fel hnu khanin ih room atang khan ka chhuak leh mai a chuan thutthleng ah te khan kan mu zal a tikhan ih eng emaw chen kan han awm a ih a ni khanin Dini hi a lo haw har tawh riau mai a khawiah nge len ang leh kha a tia. Keini pawh khanin zan dang ang mai a lo haw leh mai tura ka ngaih avang khanin a chhuahna mai kan a chhuak lai kan lo hmu mai bawk lo nen khanin lo haw ve leh mai tura kan ngaih avang khan ngaihthat lohna em em pawh kan nei lova chuan tikhanin eng emaw chen kan awm hnu khan in lamah khan ka fate pahnih mut chhuak tawh nen khan kan haw thla a chuan kan haw thlak hnu pawh kan inbe reng a zan te ni vang khan phone atang khan a ni nen khan kan inbe reng a A lo haw har tawh e a ti thin a ni khan a kalna mai ka hre bawk si lo a thiante ho a lenna awm ang te ka phone a hei ka be kual vek a duhman a lo kal lo an ti bawk si a a tia tikhanin ih a lo haw hun kha kan nghak tawp a ih a ni hi a thiante inah te hianin ih a lo riak palh ang a ih a tukah te hian a lo haw ve leh mai ang a tih ngaihtuahna te pawh kha kan nei a maw chuanin A thiante ina han riah chang a nei thin em ni? Aw a ni te inah leh ih A pa u tenah hian a riak ve zeuh zeuh thin a, mahse a riah dawn hi chuan min hrilh zel a. Mahse kha mizan kha khatiang engmah min hrilh tak si lovah khan enge ngaihtha lo tho chung si khanin a ani hi thiante inah te hian a lo riak ang a, a tukah hian sikul kal dawnah te hian a lo haw ve leh mai ang a tih ngaihtuahna pu chung khan hei ngaihtha lo mah ilangin kan in kan beisei ve deuh avang khan a rawn haw leh mai kha. Khatiang ngaihtuahna kha kan pu a, the eh u leh nau te pawh kan hrilh ngam lo zan a lo rei ve tawh bawk nen khanin tikhan a tuk khawvar kha nghak leh phawt ang kan tia chuan a pa nen khan zanah chuan kan mum ta miah lo va chuan kan lo nghak deuh ta chawt a zing a lo khua lo var a dar sarih vel bawr sikul kal hun awm ang vel insiam hun awm ang velah khan a lo lang ta bawk si lo kha kan ngaih kha a hre lo telh telh a pa phei hi chu a bei hi dawng deuh ti tih tawh uaime te pawh ih han hrilh mai pawh kha a pawi ti tawh lova u leh nau te kan phone a tikhan an lo kal khawm a Zing karah chuan aw chuanin chawihkham lamah te pawh hianin ih heng lai dai hnai vel te pawh hi u leh nau te hianin kan han enkual chhin dawn a mi an tia mahse ih a pa kha a ngaih kha ngam tawh ngang lova ih uaime hnenah te pawh hian thlen ta mai ila a tia uaime president hnenah khan tikhan a hrilh ta tikhan kan buai chho map map. a tikhan YMA kutah kan nghat tawp a tikhan YMA in hma min lak sak a chuan tikhanin kan hmu mai lo bawk nen YMA te khan theih tawp min chhuah sak a nileng nileng thakin min zawn sak a mahse tikhanin ih an hmuh mai loh avang khanin Zan lamah khanin ih rorel enge YMA leh VC te ih joint committee te neiin tikhan a zawn dan tur vel te pawh ruahmanna te pawh tha zawk te pawh ngaihtuah tur khan committee an nei a chuanin ih a pa ngaih kha a tha ta ngang lo a hetia ih zan khua a engmah ti lova han awm leh ringawt chu kan tleivar dawn tho bawk si a tiin a pa khanin zawn mai a duh thu te kha a sawi a mahse khatia a pa ina zawn a duh thu vel te a Then rual tha ten an han hriat khanin kei pawh ka lo kal ve nge an tia tikhan ih amah mai a kal ta lo khanin tikhan mi engemaw zat mi pakua vel eng tikhan zawn hna kha min neih sak leh ta a chuan chu chu dar engzah vel nge ni tawh ang? 20 a pel tawh ang kan chuan Tikhanin. Thawh tan zan dar 12. Aw. Ai thawh tan zan i lo thawh leh zan. E thawh leh zan zan dar 12 aw a ri tawh ta. Chuanin tikhan an zawng a chuan i kan i an inthen dar a an rawn i an then pali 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 in an inthen dar a chuanin thawh leh thawh leh ni zanah khanin thawh leh ni pumpui khanin Thawh leh ni khan uaime ten chhun lamah a zawn hna min thawh sak ta a, chuan zan lampang hun kha ih khua te lo tha lo bawk nen ih tikhan uaime leh VC lampang te kha joint committee an nei a, tikhan rorelna an han nei ta. Khatia a pa ina zan khua a khatia zawng zawng si lova kan awm mai tur kha kan tleivar dawn tho bawk si a a tia a pa rilru dam thei lo khan rilru dam nan hrim hrim pawh a tia tikhan A zawng leh ta kha nia chuanin ih an zawnnaah hian an rawn haw lamah hianin kawr ang deuh hian ti hian a inthen ta chuan khamiah khanin ih in lampangah a pa te an rawn kal a lehlamah khan ti hian an inzem darh ta chuan. Aw khawi lai hmun vel nge? Saw lai park. Hemi hmar lampang nge nge a chhim lampang? Aw he lampang hi. A khawthlang lampang aw. Tah khanin ih enge Park a awm ve a ni maw? Aw park a awm a ih VC park chuan tikhan ih a khatia an han au kha ei thawm ang deuh kha an hria an tia. An ko vak vak a ni maw? Aw chuanin ih tikhanin in lama mite pawh khanin ih a hria a hria piang kha chu tikhanin park lampangah khan tikhan an kal phei uai mai ih thenkhat te pawh kha tikhan a thei ang ang kha chu an phei ta huk a. Chuan a pa te chu an rawn haw chho tawh a chunglai chuan helam in lam a nih vang khan chuanin tikhan a pa te pawh an han awm hahdam zet a an phei leh ta mahse engmah hmuh khan nei si lo mahse tlawmngai tlawmngai awm tlawmngai te khan tleivar thaka min zawnpui te pawh kha an awm tho bawk ta mahse engmah chanchin kha ih hriat tur kha awm leh si lo ta. Chuan tikhanin a tukah khanin ramlai tui te tikhan khaw thenawm ho te nen khan zawn hna kha ih an thawk leh ta a. Chuan zing dar sawm a pel tawh ang an chhuah zawng tura an chhuak rei vak lovah khan thiin a ruang kha middle school bulah chuan an hmu tih tur khan an sawi ta. Chu chu kan hriat dan deuh chu ni hrih mai. Dindini nu Pinui chunga lawmthu kan sawi a, ani hi mi zakzum a ni a, mipui hma ding ngai lo a ni a, a fanu boralna ah hei tihian inleng te an rawn kal khawm a, zan tam a ni ta, vawiin hi kar khat na chiah a ni a, a kar khat cham a nih avangin tihian vawiinah pawh inleng an tam kan tih tawh kha. Vawikhat mah hi ka la ding lo hrim hrim a ti a, nichinah kan inkawmna ah i kan pa hian a sawi mai zel a, kei hi chu vawikhat mah ka la ding lo hrim hrim a mipui hmaah a ti a, a huphurh viau na chungin that deuhin tikhan an thil tawn te min hrilh thei a, ka lawm tak zet a, tin tlem a han sawi kim loh deuh te pawh kha a nei ve deuh hlek niin ka hria tiraw, rul chuk a ni rul chuk tih vel chungchang kha ang te pawh kha i duh chuan a tul chuan min han hrilhfiah tel ang a maw tichuan ani hi Pu Opian Pu Opia kan interview nia ka putea a tih thin kha a ni a putea chu engatinge i interview ve loh tiin zawhna ka dawng nasa khawp mai a chuvang chuan vawiin kan thlen veleh hian a putea kha Interview ve ngei ka duh a ni ka ti a, chuan hei kan inhmu remchang hlauh bawk a, lawmawm khawp mai a, ani hi Pu Lalthuama a nia, Pu Elṭia tih te pawn an ko thin a. Hei Dindini te chhungkua tan hian ani hi pawimawh khawp mai, an hnai vaitea awm avang hian eng emaw thil biak rawn ngai reng reng ah pa ber chan a chang a, an pu hi an be rawn in ani pawh hian ti hianin a tu leh fa te a uap tha hle a. A u te hi chu an chau rau ve deuh tawh a, an awmna te hla deuh bawk a, chuvang chuan ani hi tilaia pa pa ber chan chang a ni tih kha kan sawi duh a. Khami zan khan i vir buai hle in ka hria, mut pawh kha i mu lovin ka hria a, Pu Awpia khan a sawi emaw? Aw khalaia i hun hman chhoh dana kha min han hrilh ve lawk ta che. A hun hman dan kha. A bo tan zan atang e. Ka rilru kha a hrehawm khawp mai. Ka hriat tan tirh chuan Dar thum a ri tawh angem tih vel khan hei tuna i kawm chiah kan tunu nui khan maw Pute hei din i la haw lo va in inah hian a rawn riak phian em le a ti a, a va hmuh dawn ngai ve riak lo a ti a, chu te chu in la hmu lo maw a la rawn haw lo maw ka ti a, haw lo a ti a, a then leh rual te leh A riahna awm thin khung a ni maw? A ni duh i tenah te khan a riak a nia ngei in phone tawh em ka ti kan phone vek tawh a ngaihna kan hre lo a rawn ti a ni. Chu ve leh chuan ka tlan thla ta a, ka tlan thla a ka chhuk thla a, a ni a awmpui tu kha maw? Nula ta rawh a ni hi. Aw nula a ni e. A hming kha tunge ni kha? Kan sawi ngai lo reng reng a ni kan ti leh ringawt thin a. Rinkimi, Lalrinkimi, Lalrinkimi nen Lalrinkimi tenah khan ka chhuk thla nghal a ni. A awmna a nih vang khan maw Dini awmna a awmpuitu nih vang khan. Tichuan ka chhuk thla kha anni chu an lo chhuk thla leh tawh a, ih Nui te OP te nupa kha. Tichuan ih thil awm dan kha a lo sawi a ni, a lo sawi a. A mak ngai hle mai ka ti, aw ka mang ang khawp mai a. Ih kan phone vek tawh midang phone tur zawng zawng pawh an then leh rual te pawh an rawn kal em inleng ho em te ka ti a tia ih kan ti ti kan ti ti a ka mang ang kha ka vei ka vei a ni ih inchhung dungah khan maw. Swazo, the perfect food supplement. Thansanga Motors Yamaha chu building thar zau zawk leh changtlung zawk Eden tharah kan insawn e. Lirthei hlui eng company pawh kan exchange thei reng e. Kan lirthei zawng zawng hi awlsam takin loan in kan pe thei bawk a, sawrkar hnathawk lo tan pawn awlsam takin loan in a lak thei e. Yamaha products hi tunlai thiamna sang taka petrol het loh tura duan a ni. I rawn leng lut ve theuh dawn nia. Yes Yamaha. Kan tupa Opie khan a tunge ni a ni te ina awm chu ti khan ka tlan thla kha hre si lo a, chuan an rawn chho ta thil awm dan kha ti kha kan sawi kan sawi a, dar thum dar li a pel ta a, ngawi rengin ka chhuak a, ka rilru na lutuk hrehawm kha ka chhuak ta a, ih kan inah chuan ka chho ta a ni, kan nu ka thiannu kha ka kai tho a, maw Lawmi hei Dini hi min rawn phone kha an hmu zo lo reng reng a hei ka chhuk thla a hre tho a kan nu chuan maw ka chhuk thla ka chhuk thla leh dawn a ni ka ti khan hrilh leh te te a, tichuan ka chhuk thla chu Pute engtia tih chi nge niang a ti a, e kan zawng phawt ang chu ka ti a ni. Chuan kei chuan hmuh ngei ka duh a. Park lam saw ka kal ta a ni. Ka kal a, ngawi rengin mi mi chu ka tawk tawh tho, mi an tho tawh tho. Chu chuan maw tawngtai tur rawn kal te kha ka tawk a, ngawi rengin min biak pawh khan eng ei tih a i va tho hma ve an tih khan a exer kan la ve mai mai a ni, tunlai chu ka thei lo em mai ka ti a, ka chhak mai thin a, chhak mai a. Chuan ka phei ta a khitah park liamah chuan eng emaw ti tin ngawi rengin thawm ngaithla te khan ka khawsa ta a, ka ka kal ta. Tichuan engmah hre lo ni ka hriat loh ta chu ka kir leh ta, hei lenah hian tin ka khei kal phei a, khawlai dung zawng zawng eng emaw tia pen hleh deuh kha mahniin ka lo zawng ve a nih chu. Ka zawng a ka beidawng ka haw leh kha a pa mang ang tawh si khan pute engtinge kan tih ang a ti a, u leh naute inmu khawm ila ro kan la rel dawn nia ka ti chu chumi tuk pawh chuan chaw ka ei thei ta lo hrim hrim a nih chu chaw ei lo khan ka tluan ta pawhin ni thleng hian chaw ka la ei chuang lo va maw i ka inhnawh puar mai mai a ni ka mu thei bawk lo dik tak chu ka ngai eng emaw ni in i inhnawh puar mai mai a ni maw chaw pangai ei leh thei lo ni maw ka lungngai lutuk i ka lungngaihna leh ka lawmna te hi a inzat mi hmel ka hmuh hian ka lawm bawk sia maw Min lungaihpuitute hmel ka hmuh hian ka lawm a ni. Mahse, lungaihna kha chu a hran erawh kal leh thin a. Chutiang ang chuan hei vawiin ni kan thleng a. Chu chu kan awm dan a ni. Helai tin a nuin a sawi a kha kan sawi fiah lawk a, kan sawi belh leh lawk ang e. Rinkimi Kha maw? A ni kha. A ni kha. A ni kha rul ruilin a chuk avang zanah rulin a chuk avang khan a uin a la thla ta a, a awmpui a. Chuan a rehpui ta a, kan tunu tho a nih chu Rinkimi kha. Kan tunu khan a hei min dah chho ve mai tawh ro ka kal ve thei tawh kei main a ti a. A u fapa, a u fapa khan a hruai chho ta maw? A pawi ka tih leh em em pakhat chu hrehawm ka min tia min vel tam tu chu a ni nena riak dun lo riak dun hman miah lo va tiang anga a boral ta a bo ta hi mi ti hrehawm tu pakhat Ka rilrunna em em pakhat chu a ni. Inchhiat tawhna hi miten an tawrhpui tak zet cheu a, Zoram chhung mai ni loin ram pawn atang thlengin Zofate awm tawh atang chuan tiraw tawngtaina pawh indawng hnemin ka hria, min an ngaihven cheu a ni. Social media hian a chiang reng mai a, An rilru awm ang ang te hian han phawrh bawrh bawrh a, a thenah chuan a hei chu sawi lo se tha zawk mang e han tih tur te pawh kha a awm ve a ni. Amaherawh chu an vei luat vang kha a ni ve pakhat a ni tih te kha ka rilruah hian a awm ve a, hang chungchangah te khan eng emaw han sawi chhuah duh te ila nei em? Nia, social media hi a tha lo zawnga kan hman thin avang hian mi rilru te kan ti phir a, mi rilru te kan ti na thei a. Social media kan hman dan a hi fimkhur ila a Zoram hrim hrim ih social media khawih leh rawn ti chhuak tu hrim hrim ho ho hian mi thinlung tina thei teh emaw mi tana tawrhna tur ang chi ang thu an rawn chhuah thin te hi ih ti lo hram ila kan dam tlanna tur leh thil thar te chu kan hria kan hre chak vek a, a dik tak kan hriat theihna tur hian social media hi fimkhur ila chu chu ka duh khawp mai. Tin lawmthu kan sawi ang a, Pu Vani hian special report a rawn nei thin a hi a tha ka ti a, Pu Vana hnenah hian ka lawm hle mai a, Khawvel, hei Mizoram khawvela thil dik kan hriatna tur te, thil thar kan hmuhna tur te a dik tak, kan rilru dik tak te, thil tha enge mipuiin an hriat, an hmuh theih nan, thil dik tak an hriat theih nana channel a rawn siam hi a lawmawm hle a, Pu Vana hnenah pawh hian lawmthu a bik takin kan sawi a ni. Tin, chutichuan Zoram dung leh vang a hre thei zawng zawng, Zofa zawng zawng ten Kan tunu Dini thihna chungchangah min tuarpui a, tin chu bakah kan tunu Dini thihna chhanah a ral phak lo leh enge lo khawngaih leh lo hmangaihtu lo lainattu em em ten an ral ve theih nan ti a, an ralna hmun tur a remchang a siam a hi kan lawm em em a. Ralna min pe zawng min pe tu zawng zawng te chungah hian lawmthu Pathian hmingin ka rawn sawi bawk a ni e. Ale, ale. Ani hi Pu PC Chhawnkima a ni a, Pu Chhawna hi khawtlang parawn tak a ni a, tunah hian Branch YMA-ah Adviser ni mek a ni a, kan han kawm ve lawk dawn a ni. Aw Pu Chhawn, in khua hi khaw lian a ni hran lo va, in 380 vel em ni in nih kha? Aw, tiang bawr vel chu kan ni. In inhre chiang viau em? He thil thleng Dindina chunga kut thlaktu maw rapthlak taka thattu hi In khawtual mi an ni thei angem? Nge nia pawn lam i ngaihdan hrim hrim in han hrilh ta che. In inpawh tha tawk em tih lai te pawh kha maw khawtual hi in inpawh tha tawk em khawtlang? Awle awle. Nia, keini khua hi he Mualthuam North khua hi khaw in lungrual leh khaw in pumkhat tak mai hi kan ni kan ti ve a. Tun tum kan chhiat tawh chungchangah hianin a mak kan ti a, tunge niang tia kan han inrin siak pawh hianin rin ngaihna kan hre mang lo ni. Hei keini Mualthuam khua hi kan lo in hriat ve dan leh a kan lo sawi thin danah chuanin khaw in lungrual khaw in hmangaih tak mai a entir nan chhungkaw pakhatin helaiah hianin inrel sela Thawhṭanah chhungkua a ban an phun chuan thawh lehah chuanin mi 20 30 in an rawn pui a. Nilaiah chuan 40 50. Assam type te hi chu e kar hnih khatah hian an pum ngei ngei chu tiang khua. Aw tun hnuah hian concrete deuh vekin in hi kan sa tawh a, cement concrete in. A na zawngah chuan cement leh helper te an ruai a, kan inpui thei lo mahse Slap in chhun hunah chuan min rawn hrilh ngei ngei rawh an ti a. A chhungtu ten, in neitu ten mi 40 50 phungchang phungbawm an sawm chuan za te 200 ten an zuk chhunpui thin ni chu slap te hi. Chutiang khua chu kan nia. In hmangaih deuh mai. Tin hei kan thenawm Haulawng Sekhum Ramlaituiah te hian chhiat tawk an awm te pawh hian chhungkhat laina sawi lova kal hum hum mai. Mahni lawk pawh buaipui kan han kal a. Za chuang te kan kal thin khaw thenawm ah hian chutiang khua a khaw tha tak kan ni kan inti ve a kan inchhuan em em lai a hetiang anga kan khawtlanga chhiatna rapthlak deuh mai a lo thleng hi rin thiam ngaihna pawh hi kan hre lo a ni. Khaw chhungah hian han puh awm pawh hi kan inhre mang lo va chu chu kan buaina a ni. Kan hun tawn leh Kan chhiat tawh dan a rapthlak bawk si a maw? A mak kan ti khup. Khawtual mi ni thei a i ngai lo tihna a ni maw? E, han puh bel tur hi kan hre mang lo a ni ti hian chhe taka han rin tur hi kan inhre lo khawp mai a, chu chu ni hei tunah hian Zoram pum ah social media kan han lar tawh chuanin khawvel pum an ti tawh mai ang chu. Sap ram thlengin tin kan chanchin hian chanchin tha lo takin a luah ta a. Tunah hian khaw tha tak leh khaw inlungrual, khaw inhmangaih tak nia kan insawi thin leh kan inhriat thin kha mi thinlungah hian a inhriat a, khaw tha lo tak mahni leh mahni an inthat em mi tih zawhna hi mi thinlungah darh chat chung chung mai si hi a hreawm kan ti khawp mai a, police lam ten an la dap chhuak thei bawk si lo va, a buaithlak kan ti khawp mai. Vawiinah hian programme chhawng hnih hman a ni a, kan sawi tak ang khan chawhma lamah khawtlangin a ni sarihna, a ruang thlak ni atanga ni sarihna hun an hmang a, inchhung leng loin pawnah nen hetiang hun hian ngai pawimawh em em thin a ni, awmni an kham thak thin a, tichuan Zing atanga tanin an zai a, an tawngtai a, chutiang chuan hun serh an hmang a, dar 12 velah an ṭin a, tichuan chumi hnuah hei dar khat, chhun dar khat a rawn ri a, chutah chuan tuna hun hmang mek tute hi Dindini sikul kalna Government High School Mualthuam North an zirtirtute leh zirlaite Hei tunah hian hun an hmang mek a ni a, an zai a, tawngtaina hun te an hmang a, tin citation amah hriat rengna thil pek te pawh an hlan a, chutiang chuan vawiinah hian chhawng hnihin hetiang hun hi an hmang mek a ni. Vawiinah hian an thiannu ralna hun an hmang a, an thiannu an kawm ngaih em em, anmahni tihlim thintu. Hetiang a rapthlak tak mai a, a boral hi hriatthiam harsa an ti a. mittui a tla bang theih loh a ni tih an sarin a sawi tawh kha. Hei vawiinah hian an zai thiam hle mai a, sikul naupang an kim hle a, zirtirtu te pawh zirtirtu te pawh ah vawiinah hian an kal kim hle a, tin an sikul a lo thawk tawh pension tawh te thlengin a vawiin eh Ramdinpui ralna hun a ruang thlak ni atanga chhiara ni sarihna hun hmang tur hian an rawn kal khawm a ni hei thiante Ramdinpui thiante ho an ni e. Ani hi Pu R Lalramliana a ni a, Sarama tiin an ko mai thin a, Dindini te sikul kalna Government High School Mualthuam North ah hian Senior Teacher a ni. Tichuan Dindini pawh hre chiang tak a ni a, hei Pawlsawm zirlai a ni tawh a, an lo inhrawn hrep tawh tihna a nih chu. Eng angin nge ni Dindini mizia i hmuh dan te, tin a thihna ina a den dan che u, in rilru a khawih dan te pawh leng vek ta se, a pawimawih tih zawng te min han hrilh ve lawk ta che. Nia, a hming hi Lalramdinpui a nia, amaherawhchu Ramdinpui tih anga hriat lar deuh zawk mah hi a ni a. An koh dan pawh a ni maw? An koh dan pawh aw a nia. Ramdinpui tia kan hriat mai thin kha a ni a. Ani hi nia a mi zia hrim hrimah hianin mi harh vang tak mai thiante tihlim chi kan tih ang hi a ni a. A nun a zangkhai em em mai a tin Hmeichhe tleirawl dang ang lo deuh hian til pawr aw han tih chu hmeichhia tan chuan a inhmeh chiah lo ang a, amaherawh chu aw pawr em em mai han ti deuh chhar mai chi hi a nia. Tin, han thil han sawi hrim hrim pawh hi a vin deuh em chu aw tih mai tur ang deuh A khatia thil sawi ching mahse huat awm miah si lo kha a ni a. Thil hi a sawi hraw hraw zel mai a, sawi pawr pawr zel a kan ti thin a. Mahse huat awm miah loh chi khatiang ang kha a ni a nunzia hrim hrim hi. Tin, ni e, la naupang deuha pawl kua a rawn kal hian ah cher deuh thing theng hi a nia, chutih rualah erawh chuan student zinga hai theih miah loh tur chi hi a ni a, thiante zingah pawh a kimki lo chi i ti mai teh ang, chutiang ang mi zirtir chu a nia, aw a bula awm nuam tak mai a ni a, zirtirtute pawh hian kan hre nghal deuh chat vek a ni, a rawn luh tan tir atang khan marawh chu la naupang deuh em mai a, pawl kua nih te kha chuan te tak te deuh, chir thi thei te tak te deuh hi a ni a, tichuan pawl sawm a rawn ni chho va. Tichuan hma pawh hi a sawn hle in kan hria a, kan sawi thin a office ah pawh hian tan a la ni kan ti a, a class performance hrim hrim pawh hi a lo puitling ta ve riau mai hei a rilru te pawh a lo puitling chho ve in rilru rawn nei thar ta riau mai improve riau a ni kan ti a, chu chu a lang a ni tun tum result First term result kan han buatsaih ah pawh khan hun dangah te chuanin position la em em pawh hian a awm vak lo va. Marawh chu tun tum first term ah khan pangana lai kha a rawn ni chho. A rawn ti tha ta riau mai a. An class ah khan engzah nge awm? An class ah hian 33 an awm a. 33 ah Chutiang zinga pangana rawn ni ve pha chu. A rawn improve tha hle a ni kan ti a, chutiang ang chu a ni. Zirna kawngah pawh hianin nia hmabak eng tak nei lai a niin kan hria a. Thawh tan pawh khanin sikul a rawn kal a, khami a bo ni thawh tan ni pawh khanin a an sawi ang khan Sunday te chuan Thenzawl lamah Pastor zuiin chawimawina speaker a an hman avang khan va zui a, Pathian ni zan an rawn zan hawn a, tichuan thawh tanah sikul a rawn kal ve leh nghal vat a. Tichuan dar thum kan han bang chho kha zan lam hun a bo dan kha chu report hrang hrangah te leh chipchiar zawk te pawn kan ngaithla tawhin ka ring a, heti lai a ni te in atanga an awm loh tak dan chungchang chipchiar tak chuan kan sawi lo vang a. Tichuan thawh leh ni ah khan kal pangaiin sikul chu kan han kal ve leh a, kan head khanin Pu Awpia hianin min rawn phone a, Dinpuii hi nizan lamah te an hmu lo deuh tlat mai, a rawn haw lo tlat mai an ti a tih kha office lamah a sawi ta a. Kan awm a nuam ta lo riau a ni khat atang khanin office ah pawh khan kan sawi ho va, tichuanin engtin nge ni ang kan ti a, kan sar kan Computer zirtirtu Sir BM-a kha ngawi teh chu tir ngawt chu kan student te an ni si a, nu leh pa te in lamah va kal phei langin, chin va ngai chang langin enge an dinhmun te pawh va hre chiang deuh teh kan inti a tichuan kan intir phei a, Sir BM-a a va kal phei ta a. Tichuan kan in phone reng a, hei vawiin tun thleng pawh hian an la hmu lo tlat mai a, uaime hruaitu te pawh Pun an tum deuh a tiang chuan ruahmanna hi an siam mek a, tunah hianin meeting te pawh VC te nen an nei deuh a ni awm e tih kha a rawn report a. Keini pawh kan school kal kha a tui hlei thei tawh lo a ni. Class kha kan la mumal hlei thei vak tawh lo va. Tiang a nih chuanin ti teh u, chhun chawlh pangngai pawh a nih hma deuh khanin i bang phei ve rawi ila, va fin phei ila, zawn a tul a nih chuan a theih ang angin High school chin te chu ramhnuai pilril lutuk phei chu a ngai lo mai thei a, khawi lai eh dai tam deuh leh in kar khawi lai lai maw te pawh lo en ve theih tawk kan nei ang, i thawk phei ang u kan ti a, tichuan a school pumpui khan kan tawlh phei ta a ni. Khami thawh leh ni ah khan tikhan chawhnu lam pangah kha chuan a zawn runpui ve ang reng deuh kha kan han nei a, kan student te pawhin sem darh ve a kan theih ang angin khawdai vel leh a eng eng emaw kan remchan ang ang kha chu kan han dap kual ve ngial kha chu a ni a. Kan naute hian tuna ruang an hmuhna lai vel te hian va hru tem chu ka hre chiah lo va. Khami ni ah khanin tlai lampang deuh thleng khan kan zawng hlawm a. Mahse ruah te a tlak tak avang khan zan lampang te kha chu kan zawng hlei thei ta meuh lo va ni. Aw leh tlaiah kha chuan tichuan naupang pawn ṭin a. Tichuanin zan lamah te chuan an chhungte khan tikhan an lo zawng zui tho a. Khawtlang hruaitute ruahmanna en tikhan nilai ni ah khan a zawn runpui neih tur an ti a. Chutah pawh chuanin a school hming ang tak chuan intih luih chi ni lo a nu leh pa te mitmei te pawh a ven awm a. Chuvang chuan A thei apiang te mahni duhthuin rawn thawk chhuak ve ula, school pawh kan kal dawn lo va tiang chuan a thei theiin rawn thawk chhuak ve dawn nia kan tia, kan student eng emaw zat chu an rawn thawk chhuak ve a ni. Helaia a nawlpuia kan han zawn kan han inthlah liam pawh khanin an tel ve theuh a ni. Mahse school ang kha chuan kan ti lui vak tawh lem lo va, chu chu A student anga leh a sikul anga kan han hmachhawn dan a ni a, min bar a khaih khawp mai a, a chanchin thah a nih thu te, ruang an han hmu kan han hriat te khan rapthlak kan ti a, mak kan ti a, an tap zawih zawih a ni, a thian te, a student pui te an mittui a tla bang lo va ni tih kha kan sawi tel ve leh a ni e. Van tha ve ka awt ve. Van tha ve. Ruihhlo ngawl veina hi natna a ni, sual vang a ni ngawt lo ve, an ti a. Chuvang chuan a enkawlna hi awmze nei taka zirchianna nena kalpui a, tha taka hmangaihna nen, dawhtheihna nena enkawl ngai an ni. A enkawlna kawngah hian drugs an sim theih hma pawha inchiuna thianghlim an lo neih thleng hian pawm a ngai a, HIV an kai darh lohna turin kan ram him nan. Chutiang kawngah pawh chuan thenawm khawveng ten anmahni kan hriatthiam rih a ngaihchang a awm. Anmahni enkawlna kawngah hian centre hrang hrang a awm a, drop-in centre kan tih te, hei keini centre thleng pawh hian a level kha inang lo hliah thei ta a. Chuvang chuan anmahni tanpuina kawngah hian kan ram himna tura HIV an lo tihdarh loh dan tur te, an nun kawnga hma an sawn zelna tura counselling an dawn theihna tur hmun hrang hrangah hrethiam taka kalpui a ngai a. Khawtlang mipuite hian anmahni hi dawh thei tak leh khawngaih tak leh hmangaih tak chunga kan enkawl hram hram hi kan ram tan a pawimawh em em a ni. Ani hi Pi Lalduhawmi a ni a, Pi Maduhi tiin an ko thin. Pi Maduhi hi Dindinini a ni a, inpui nghaktu ni lo zawk a nia chuan a u zawk a ni. Pasal fanau neiin inhrang an chang tawh a, inpui an chhuahsan a chhuahsan tawh a ni. Aw tichuan eh chutiang a nih mek lai chuan chemte an chhar chungchangah khan saw ti lai middle school choka ah ani hi cook hna thawk in a awm thin a kha chemte kha saw lai middle school choka an hman thin a ni em tih te kha han finfiah ve kan duh a chutih rual chuan a vah nu a nih na ah. An tawrh na te khang kha ih a sawina hun han siam sak ve hrim hrim kha tha kan ti bawk a ni. Tichuan Pima duh chemte kha i lo hmu ve nga tiraw a thlalak kha. E aw hmu e. A tak an hmuh tir che em? A tak chu ka hmu lo. E. A lem chauh min hmuh tir. A lem chauh an hmuh tir che maw? A thlalak atang pawh khan a chiang thaw khat tho va. Chemte hi mahni hman than chu kan hre chiang khawp a. Sawlai sikul choka a a eirawngbawlna atana inhman thin zinga mi a ni em? Umm ni lo kha kha maw aw a ni lo a. Police pawh khan min zawt tawh a nih chu. Mahse a ni a ni lo A pianphung hi chu in ang mahse hetiang ang hi chu a tam tak a awm a nih chu mahse kha kha a ni lo ka ti kei pawh in maw chemte kha. Tichuan a nih leh choka chemte kha in ngah hrim hrim em? Aih pakhat chiah kan nei. E a ni chu chu bo miah lo sia tiraw? Chu chu maw umm Dini kha Thawh tan zaiin a bo ta a, thawh leh nia zawn ni ta. Thawh leh te pawn ka la hmang ta nih chu kei pawn sikul ah ka la hmang a maw? Choka chemte chu. Aw choka chemte chu. Chu chu khita mi an chhar chu a ni lo tih na a nih chu maw? Nilai ni te pawn sikul ah a la awm. I la hmang. Ka la hmang lo a naupangin an hmang. An sar hriat pui vekin maw? Aw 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 awle awle kha chemte kha i enge ni an chhar kha a ni lo tihna chu ni a chiang a ni chu tiraw. Aw chiang tawh. Khalai te a kha i khilai choka a che thin rawngbawl thin i nihna ah khan cho sikul choka chemte a ni ngem ni lo ngem tih lai kha kan rawn finfiah ve duh a nih chu. Khalai te kha kan han zawt duh che a, tichuan i vah nu a ni a, amah i hmuh dan te, i uina te, in a bo tih in han hriat atanga in buai chhoh dan te pawh kha tawi fel deuhin min han hrilh ve ta che khawngaih in. Khami a bo zan khan maw? Ka nau hi rul in a chuk avangin ka u te inah in pui nghak a nih chu maw ka nau hmeichhia chu rul khan a chuk avang khan Dindini awmna nu aw chuan rul in a chuk avang khan kan upa ber te hian an la chho a a chet theih loh avang khan maw chuanin A vung vak em mi? Aw nasa deuh chuan a vung chuang lo a nih chu maw mahse a ke kha a tur a a kal thei lo a nih chu maw kha kha an la chho a a hmani in ka fapa hianin kha Dindini deuh te pawh an an lut ve tho a nih chu inah chuan maw ka fapa te ber hian sikul bag kha a dah sia kha kha kan lo theihnghilh sia sikul te pawh kal lo ta a nih chu. Chuan khami a bo dawn zan khan a tuk a kal tir loh leh kha sikul chhuṭi tir leh ang kha kan lo ui ve tawh avang khan a ni chu kan han phone ta a chuanin kha kha kan pa khan a phone nge amah a rawn phone kha ka chiang chiah tawh lo maw chuanin. Ih a chhoh dawn thu te a sawi ta anih chu amah pawh chuan maw chuanin kan u pa ber nupui chuan a rawn phone ta a chuan kan upa ber nupui khan a rawn phone ta a veng chhak in rawn chhoh dawn chuan veimim te pawh kan chhum a lo ei ula te pawh a tia kan han chho kha a ni ta a umm chuanin an inah khan veimim te pawh chu kan ei a kan awm ve deuh ve deuh reng a nih chu maw kan leng khawp muang ve a nih chu. Chuan bag chu kan la haw dawn nia kan ti a, chuan bag la haw tur chuan kan kual leh ta a ni chu maw a ni te inah chuan a ni kha chhoh tawh vang khan. Chuan a ni khanin kan luh khan Ramdinpuii a la haw loh thu chu chuan dar sawm hi a la ri lo hlek mai thei a ni. A dar zat chiah hi ka chiang thei lo, a pel tawh pawh a ni mai thei a, a la ri lo hlek mai thei. Aw hriat chian a har maw. Chuan kha khanin a ni khanin A mang an thu te a sawi anih chu maw hei kan pa leh kan fapa te ber chu kan pathum chuan kan kal anih chu maw chuanin kha kha a ni khan a mang an thu te chu a ni tuna Dindini nau nen hian an lo awm dun anih chu maw Dindini nau leh a ni chu an lo awm dun a a rilru hah thu te kha a lo sawi anih chu a nau pawh chuan a a ni a lo haw ve leh mai ang a tia mahse keimah khan a ni kha hei a rilru a hah ve avang khan keimah lah pek khan aw chutah a thiannu hnenah a riak aniang chu a la leng anih chu ka ti zawk anih chu maw a la leng anih chu va va en tah u ka tih chuan a sikul kalpui aw a thiannu tho va zawt tah u ka ti nih chu a nia ke nat avang kal thei si lo a ka fapa te ber leh chu Dini nau Dindini nau maw Tharteii nen chuan an kal dan va zawt a. An lo mut tawh thu te an sawi a, chuanin ka mi an lo haw an mut tawh thu an sawi khan kei lah pek chuan mutna hu mut nghehna hun a la awm lo va kai tho rawh u te pawh ka ti nih chu maw mahse aw ka mang ang ve tho ka rilru khan maw mahse hei han kaih thawh ang chi kha. Naupang tan chuan tih chi lo hei keini pawh khan va sawi ang dawt dawt entir nan zan rei lutuk a lo la ni lo sia khami vang khan maw nakinah i la phone dawn nia ti pawh ka tia mahse chumi lai reng chuan a thiannu te hi kan phone leh phawt ange a tia kan awm lai reng chuan a thiannu te u ram enga te kha a zuk phone a a kal loh thu te kha an lo sawi a maw hei a rilru a chi ai ve tho nih chu tikhan a hahdam deuhin awm rawh kan haw nge kan tia kan haw thlak san ta. Mahse chanchin kha kan inhrilh reng ta a, a lo la haw lo a ti zel a ni pawh khan dar 11 pelh te pawh khan a rawn la haw lo ka mang ang tawh lutuk te pawh a rawn ti a ni. E ngawi teh a thiante tu tu te emaw te nena a ni hi a lo la awm a ni lo maw le aw te pawh ka tih sak a maw. Chuan ih keimahni chu ama han awmna kan u ringi te inah te pawh chuan a leng te hi ni lo maw le han phone tia te pawh ka tia. A ka phone tawh a a lo kal loh thu te pawh min hrilh a a ti leh zel si avang khan hei ke khami zan khan kan rilru kha a nuam lo ta anih chu mi hriat lovin maw kan mang ang tawh si entirna nula te tleirawl te an lo ni ve tawh ta a. Mi kha enge mitin mai kha han ti dawn ta ila mualphona kan hlau ve tho si hetiang dinhmun hi a ding ang tih keini rin ngaihna kan nei bawk si lo lai kha maw khami vang khan naktukah te lo haw ve leh mi ang a kan ti a ni chuan zanah te khan hei Dindini nu te nen pawh kan inbe reng an rilru hah lutuk chuan kei pawh in chu mite pawh chu in ti chhin dawn ami leh chu mite pawh chu le ka ti ve tho anih chu maw in mu meuh lo anih chu aw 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 kan tlaivar thak anih chu maw a nu pawh tlaivar anga pa pawh a ni pawh chutiang bawkin Thartei pawn ka mu mang lo a tia maw chuan keini nupa pawh tlaivar thak kan ni ta chuan zingah khan Dar sarih vel ami aw ka van chiang tawh lo kha pawh khan min rawn phone leh ni chu Dindini te hian Dindini pa chuan maw a nu aw a nu zawk nge a min rawn phone tu ka pa nge nu aw rawn chho rawh u hmanhmawh deuhin in nupa in an rawn ti tawng ringawt a Dini la hawng lo an rawn ti a kan chho ta anih chu chuan keimahni te pawn ruahmanna te kan han neih pui a aw sikul kal tur te ania dar kaw chen vel te chu. In kan ngaichang chhin dawn ami leh a lo haw ve leh em em ang tih te pawh kan neih pui ta anih chu keini pawh khan maw aw beiseina kan la nei hram hram anih chu a chan chu khawtlang han ti buai nghal ringawt dawn ila khatiang kha a lo nih leh si loh te tih te hei keimahni ngaihdan mai mai anih chu maw a lo awm tak avang khan chuan kan han nghak a keini phei chu. Naupang sikul kal tur nei bawk nen keiin sikul a che chhum ngai bawk nen khan ka hmanhmawh ve tawh tho sia hei beiseina kan la neih avang zawk a nih chu maw rilru. Hlauthawng si, hlau ka sawi thiam lo khalai tak ka chu maw hlauthawng si, thawng chiah bawk si lo. Kan awmna rilru nuam a kan awm tawh lohna ti ila sual zawk lo ang chu a tiraw? Sual lo zawk ang. Rilru kha nuam chiah si lo khan kan awm ta zawk a nih chu maw? Chuan kan haw thlak san ta a, tihian eirawng te kan bawl a, ka sikulah kan haw a, chaw te pawh kan ei mumal lo kan nupa phei chuan maw kan chho leh nghal a, kei phei chu sikulah ka tlang a. Ani phei chu a phei ta, ka buai chhunzawm nghal ta em em ta. Phone group kan en leh kha chuan uai min lo pun tawh ha han maw? Kumin August ni 24 leh October ni 19 te hian trip hnihin Michaels te buatsaiin Europe tour neih a ni dawn a, October ni 19 bikah hian tel ve ngei kan tum a ni. He tour ah hian ram changkang tak tak Italy, Switzerland, France, Portugal leh Spain ram te kan tlawh dawn a, hmun mawi leh nuam tak tak bakah sakhaw hmun pawimawh tak tak tirhkoh pawl a sul hnu te leh a dang dang chhuiin kan fang kual dawn a ni. Rawn kal ve ngei rawh, LPS Special Report kan siam nghal zel dawn a, damlai lungphun hlu tak kan phun ho dawn a ni mai. Kan sawi hmaih hauh lo tur chu kan video i en atanga rawn kal ve chakna thinlung i pu nih chuan Michaels te hrilh la, cheng sang ngaiin an lo discount nghal dawn che nih chu. Hrechiang duh tan phone number tarlanah hian zawhfiah theih reng a ni a, booking pawh tih nghal theih a ni bawk e. Helai hian kawngpui nuam tak a phei a, VC Park panna a ni. Saw lai sawn VC Park a awm a, chumi park chu ni china thenkhat pawna an rawn sawi chhuah park an han tih kha chumi park chu an ta a ni, park nuam tak an nei a ni. Tichuan ih helai hian tlangval remruat sanga a awm a, rema hi hei a hnathawk lai kan han ti buai lawk a, helai BCM biakin hi an thiat a. An sa tha mek a, hna la tam khawp mai a, an phu sup sup mai hei hnathawk helaiah hianin hnatlang an thawk chhuak a, chumi zingah chuan Rema hi kan han biakna chhan chu khatia ruang an han zawng kha khawtlang tlawmngai an han chhuak vak sup sup ah khan park lamah hian an kal a ni tichuan umm. I thiante nen tiraw? Engzat nge in nih kha? Pali kan nia maw? Aw aw aw. Kan inthen hrang ta pariat kan nia khami kha pali pali khan kan inthen hrang ta maw? Aw aw aw. In thiante pali chu khawi lamah nge an kal? Umm A ral leh lamah ami? Aw ral leh lam lui kawr an zawh chho ta maw? Keini khan a mual tlang mualah kha kan zawh chho ta. Aw aw aw. Chumi chu aw a ni deuh mai kan inthen hran dan tak a chu. Tichuan nia rema kan han biakna chhan a chu I hmeichhe aw, hmeichhe au aw hria an tih kha a ni ta a ni. Khami tumah khan mi pali in hmeichhe aw an hria e an ti a. In pali chuan in hre vek em aw chu? Aw, hre vek e. A hming khan kan au char char ta maw? E. Chuan khatia kan au kha hmeichhe chau rau deuh aw hian ka rawn chhang ta a. E. Chumi chu minute thum bawr vel kha kan ngaithla a, mahse thawm ka hriat zui tur a awm tawh lo ta maw? A au chu vawi khat chauh pawh au nang e. Umm, vawi hnih ang vel kha chu chiang lutuk lo, chau deuh tham tuak khan ka rawn chhang ta maw? Umm. A bak kha hriat zui tur a awm tawh lo tawp. A ni maw? A ni leh, e Dindini aw ang deuhin i hria em? Amah kha i hriat chian tho a nih hmel a. Hmeichhe aw tih kha chu kan chiang a maw? Mahsela hriat chian kha a har ve lutuk a maw? Keimahni atang khan kan hnung lampang hriat deuh phawt a, kan hnung puak deuh tih te a kan aw hriat a kha. Chumi chu kan ngai that a, light a kan en chin bak kha chu kan han hmu thei tawh lo ta Zan khawthim a ni maw? Khami bakah chuan kan hre chhunzawm tawh lo, khawchhung lam mite kan han hrilh darh nghal a maw? Kan hriat zawh deuh tawh khan. Chu chu ni deuh mai kan hriat In au kha a rawn chhawn chu ang deuhin in ngai ni maw? Aw kan au zo chiah kha mi rawn chhawn zui nghal a, chuan kan ngaithla kha thawm kha hriat zui tur awm tawh chuang lo ni chu. Umm awle awle chulai chuan thil pakhat ngaihtuahna lo awm ve thei a awm a. Rin dan leh chhui dawnna hi kan sawi lo thei lo va, in thiante pariat kha pali pali niin in then ta. Pali dang kha hetah a rah a ral leh lampangah khan kawr dung an zawh chho a, nangni niin au a, in au a kha in thiante khan an rawn chhang a ni thei ang em? Ni thei lo ang, ka i. Kan awmna atang kha chuan mual lehlam thawk mual tawp anga awm ang kha ni ta maw? An au thawm kha chu keini chuan kan hre pha tawh lo hrim hrim ta. Mi rawn hmeichhe aw kan hriat ta kha chu keimahni awmna atang khan a hla lo. Kan hnung deuh lawk ang tak takah khan kan hre ta maw? In han kal eng nge ni in han han ti dawn nge ni in chhuk tur em miang in hriatna atang in awmna a sang zawk em? Umm lui kawr ruamah kan awm ta. A hmeichhe aw kan hriat kha tlang lampang deuh kan chhak lam deuh si ah khan chho lo in chu khawchhung lampang kha kan hrilh zui ta maw kan nghah deuh hnu khan chuan khawchhung lam min rawn kal hnu khan kan zuk chhuk thla leh kha a ni ta in dap kual leh ta kan en nawn leh ta mahse han hriat zui em em tur kha chu kan nei tawh chuang lo a engmah sul hnu pawhin hmu lo a Umm a awmna awm vel te chu in in dap kual in en kual tihna a ni maw? Aw aw kan kal kual deuh vek a nih chu. Awle awle khatiang kha thil awm dan ni. Tichuan Rema tena ih an hriat zana kha chu thawh leh zan tihna a nih chu tawrh aw? Aw aw. Thawh leh zan a ni tihna a ni a. Tikhan a chheh vel zawng zawng kha an rin dap ta vak mai a khalai bawrah khan an insawr bing ta a. Ih enge ni an tap tal nasa khawp mai khatia aw hriat a nih takah chuan helai bawr park bul bawra aw an hriatna lai kha rinhlelhna lian tak an nei ta a amaherawh chu chutih rual chuan khami zan dar khat velah khan field bulah khan pa pakhatin ah hmeichhe aw Saw laia piah deuhah middle school bul vel ni awm takah khan ngai a, tah khan hmeichhe aw, au aw a hria tih sawi kha a awm a, mahniah pawh kan kawh tawh kha. Tichuan amah hi biak ve leh hrim hrim kan duh a, a han zawh chian deuh hlek khan a ni khan a ngawi teuh a, a tak nge mawni Kha kha mai mizial ang deuh te khan ka awm niin ka hria a, bengchheri leh eng emaw mai mai mumang mai mai te pawh lo ni thei a, a ti leh deuh a, an ti a. Amaherawh chu khami a hriatna lai vel bawr awm angah khan ruang chhar a ni ta a, nilaini chawhma dar sawm velah ruang chhar a ni ta tih kha a ni ta a, chung chu thil awm dan a ni. He in hi PNE quarter a ni a, Pu Duhsanga ten an luh a ni. Helai kan han panna chhan chu Dindini bo zan, thawhtan zan, dar khat vel bawrah zing dar khat tihna ang a nih chu. Chutah chuan inneitupa hian hmeichhe au a hria tih kha a ni ta a ni, hmeichhe au thawm a hria tih kha a ni ta a, khu an thlang khu field a nia. Report kan siam tum khan khulai field ah huan kan ding a, khilai kopang chunga in ding khi khilaiah khianin chhungkuain an luh a, in neitupa chuanin a hria kan tih kha a ni, khulai atang khuan kan kawk a. Tichuan hei an in a ni a, ruang chharna kha saw an ral lehlam mai saw middle school building kha a lo ni ta a, tichuan middle school kawmthlang mai ngaw hnuai titih ah sawn He hnim karah ruang kha hmuh a ni ta a ni. Nilaini chawhma lam dar sawm vel khan ruang hmuh a ni ta a ni. A bo zana aw hria a ni a, kan han pan ta chawt a, a hnathawk buai lai tak kha kan han ko chawp nawk nawk a, a tlawm ngai a hei min rawn kalpui thei kan lawm hle mai a, khi lai deuh khian hna thawk a ni. A in hi kan chhuk thla leh ngat, a chhan chu thil tih chian kan duh vang khan kan lawm hle mai a, chungah pawh hian tichuan an sawi kan hriat dan chuan khatia aw a hriat kha a ngawi teh u mai mizial ang deuh hlekin ka awm niin ka hria ka mumang nge nia a kha thil tak tak ka Chiang lo em mai a, a ti deuh e an ti a. Ruah khan min bum ro nasa bawk si nen amah hi kan han pan ta kher lo va, tiang khanin thil ti chiang vak lo khan kan haw san ta kha a nia, vawiinah hun tha kan nei a, amah ngei kan hmu thei a, i aw hriat dan vel kha min han hrilh thei em? Hlau thla bar au nge nia, au i hriat a kha vawi hnih khat nge, vawi hnih vawi thum nge, vawi khat chauh nge? A ring em tih te khawngaihin. Nia, khami zan khanin ka meng rei hrim hrim a, dar khat ka pel a phone en khan. Tichuan kan phone ka dah a, kan muhil tawh teng tuk hnathawh la ngai bawk nen ka ti a, kan muhil tan kha ka mang hriat a ni. Hei mang ang au vawi khat au that hmeichhe ina hei thil an hlau a. An au thut ang hian tiang hian ka hria ka harh zawk mai a, tah chuanin hriat zawm tur kha awm tawh chuang lo a, tichuan eng nge niang aw ka tia ka ngaihtuah rilru a, marawh chu tunlai thi eng nge kan ka lo meng rei thin nen hna kan lo thawk ha bawk nen thisen lo chak lo bawk nen a niam chu maimi zial deuh reuh khan ka awm a. Ka ka che thei tawh lo ni. Tichuan ka room chhuak ta ka nu in min sawi vak vak a, i tha em i tha em min tia ka harh zui ta. Tichuan aw tha e ka ti mai a. Tichuan ih khami bakah kha chu hriat zawm em em kha ka nei tawh lo a, ka tlaivar titi ni ka muhil chhunzawm thei tawh lo a. Au awi hriat avang chuan. Aw aw ka muhil chhunzawm thei ta lo a, eng emaw Mi mawlhtu riau kha awm ve nge maw ni pawh ka chiang ngam bik lo a, chhan chu mang hriat deuh ruai ni vang khan chiang taka han sawi fak tur ang kha nge ka hrethiam chiah lo vawi khat rawn au thut ang kha ni mai ka hriat chhun a chu. Hmeichhe thla thla bar au maw au thawt saw lampang nge saw niin i hria ni maw? Saw lampang nge ninga ka tia ka hre chiang chiah lo a. Hei kan inkhan ta ti zawng hian kan mut a ni. He lampang kha lu lam kan chhawn ta tichuan a sir berah khan ka mut a, saisir vei lampang bek delh hian ka mut a, khami kha au thawt kha a ni ta a ni. Kha kha khawi lampang nge kha ka hre thei tawh lo keimah ina ka hriat danah chuan. Hemi chhak kan kawm chhak lampang sub center lampang hi ning thei ngem aw ah tunlai ah khawtlang ah hri te an leng a ti lampang a kan hnathawk te nan thawk anga zan an meng rei anga ah chung vel an infiam eng emaw vel eng mawni chu aw tih rilru kha ka nei ve tho a ni keimah pawh chuan tichuan zingah khanin kan nu kha nizana hmeichhe au kha i hre ve em ka tia. Hre lo, sazu thawm bak ka hre lo, sazu thawm chu ni lo, hmeichhia au niin ka hria ni ka tia, mahse Dindini bo tih pawh ka la hre chuang lo chu pawh chuan khami kha zing ka zawt kha kan nu kha chuan a hre ve lo nih chu keimah chiah khan chu ka hria ang a nih chu mang hriat deuh ruai ang khan maw. Awle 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 e Pu Duhsanga kan han Kawm thei a chiang ta e. Awmzia chu ni e. Khi lampang nge, khu lam nge a hre lo, a hrethiam thei lo. Tin, Maimizial chhunzawmin a awm. Tichuan, aw hriat erawh a nei. Chu a aw hriat chu a mumang nge nia, a tak nge, mahse a thawng hle a. A thawn em avangin a muhil zawm tha thei lo. a mu tui thei tawh lo va ni. Chu chu kan chian theih chin chu a ni a. Tichuan sawlai saw eh kan phei ang a, choka chemte a ni thei em tih chungchangah khan hei tilaia an choka hnathawk ber mai eirawng bawltu an cook tin Dindini ni ni bawk kan kawm tawh a, khatiang chemte kha kan hmang ngai lo a ti a, mar chu kan thleng phei ve leh hrim hrim dawn a ni. Khawlum leh boruak uap karah chhemdam thli i ngai thin em? Khawvel huapa brand rintlak leh rinkai, LG chuan in tan air conditioner range chikim kan rawn chhawp chhuak e. Dual inverter technology hmang a hman avangin a khawl a chak bik a, tawh nei thin ang rengah a vawt chak bik hle. Current erawh a renchem hle. Energy manager feature nei awmchhun a ni a, i electric hman zat pawh i control thei a ni. In tan LG, thlasik laia hman theih hot and cold AC range chikim kan la nei cheu bawk e. I budget buai lo turin easy monthly installment in kan pe thei reng e. LG Air Conditioners, Chhem Damthli, D3 Business Enterprise, Ramhnu North. Presenting Kia Syros, evolved by the future. Kia, movement that inspires. A tawp lam kan hnaih dawn tawh ang a, hetia han kal takah chuan mahni khan kan hmanhmawh lutuk deuh hlek a, ruahin min bum ro nasa nen a thil kha kan ti deuh puat puat a, a ruang hmuhna hmun te pawh hi i en ve leh hrim hrim teh ang tih te kha rilru ah a awm a, tichuan. Middle School bulah tunah hian kan awm a, hei hi an gate kha a ni mai a, Middle School gate hi an khar ngai lo a heti lai hi chu, hei a lehlam phei hi chu tla daih tawh a, a sir atang hian a chhoh theih bawk a, a thah hnuah helai hian a pu thleng nge nia helai hmunah hian kha thil kha rapthlak tak mai kha thil kha a thleng zawk tih kha ih rin thu vek kha a ni mai a, an ni ho hi an fel em em mai a kan thlen hlim atangin min buaipui char char a, ding lang ve hrim hrim teh u ka ti a, eng emaw han sawi ve duh te pawh an nei mai thei a ka tia chance ka han pe thin a, an tlawm ngai tlat hlawm a, tichuan ah inhmelhriat tir ve hrim hrim cheu ka duh a ni. Helai piah berah hian lukhum dum khum hi ka lukhum khum thin ang tak a khum a ni. Pu Sawmpuia a nih hi. Branch yma Pres Secretary a ni a, Branch yma Secretary a ni. Pa fel tak mai a ni a. Tute nge ni inbiak duh te an han tia tikhanin a min zawnpui a, min hruai kual char char vawiin kan thleng a ni kan tih tawh kha. Tichuan helaiah hian Pu A Lalremruata a ni hi chu report hmasa pawh khan a hming te kan sawi tawh kan ti lang tawh a vawiinniah pawh hian nilengin min pui a a chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni tichuan lai hian Pu Chawdia a awm leh ta ani hi Assistant Secretary a ni a tichuan Pu Remruata kha Pu A Lalremruata kha Treasurer a kha kan sawi tel lawk duh a hei Pu Chawdia hi ehh Branch yma ah hianin Assistant Secretary a ni. A pawimawh khawp mai a, a fel hle mai a, ani phei hi chu a ke tina a ni, kal bai hlauh hlauh mai a, a ke lehlam hi a rap tha ngam lo a, chuti chung chuan nilengin min phatsan lovin min pui nileng a, a chungah hian a bik takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh teh ang, aaa lawmawm em mai an tlawm ngaihna hi, chuan Pu Laltea ani hi chu helai Mualthuam North Branch yma President khami kan kal hmasak tum pawh a engkima min kai hruaitu a nia vawiinah pawh chutiang tho chuan a inah kan lut rawi a min lo dawng sawng a a thiante nen hian a thawhpui te nen kan kual nileng a ni tichuan Branch yma angin thingpui te pawh min lo buatsaih sak a hmeh tui tak nen min lo chhawp a an chungah kan lawm tak meuh a vawiinah hian ih Pu Lawmtea Pu Lawmkima VCP ber hi Lungleiah meeting neiin a kal a ngai ta tlat mai a, kan inbia kan inbia a, tun tum kan zin phei tur ah hianin ka biak rawn ber a ni a, kan inbe nasa a, a fel em em a, tel thei ngei se ka tih teh reng nen meeting ah tel ngei ngei ngai ta si a, secretary emaw VCP emaw ngei ngei kal a ngai. Tih a ni tlat mai a, meeting a pawimawh viau a nih ka ring. Chutah chuanin an secretary kha an nu damsam lohna avangin a thei bawk si lo a, an tum lui dawn ngial a tih ngaihna a awm lo a, a rawn pha mawlh mawlh a. Tunah hianin eh Mualthuam lam panin rawn haw mek niin kan hria, darkar khat vel tlan a la ngai ang a an ti a, chutin chuan Pu Lawmte chu kan nghak chhuak hman dawn lo a nih chu kan ti a, kan inthlahrung khawp mai. Chutiang chuan an VC te, an yma te Keimahni tana an inpekna hi a hlu em mai a, eh kha kha kan sawi duh a ni a. Pawh ni sela a tawp kharna tak tak zawka chu helaiah hian kan nei ang a, a ruang awmna lai kha han hmuh ve leh hrim hrim kan duh a, tin tlema han sawi chian ngai lai te pawh la awmin kan hria a, chumi hmunah chuan kan thleng chho vang a, a tawp kharna kan siam dawn nia. Middle School tualzawl kan thleng a, a zau khawp mai a ti lai hi naupang han tual chai vel nan pawh nuam fahran a ni hrim hrim mai a. Helai sirah hianin in te a ding a, a falin hei hi an choka a ni. Midday meal hi Middle School hianin an la nei a, midday meal chhun chaw kha sawrkharin a supply kha. Tichuan tah hian cook ten hna an thawk thin a, nichinah khan Dindinini Helaia cook ni bawk kan kawm tawh a, helaia an chemte hman thin hi a nih loh thu a sawi tawh a. Tin, thil pakhat kan hriat tur chu kawngkhar hi hei an kalh thap mai a ni, an kalh a ni. Tha takin an kalh a, he lampang pawh chhung lam atangin an kalh a, chu chu nitina an hnathawh zawh a an tih dan phung a ni. Khami zanah khan hei hi a inhawng lo. Helai hi hawngin a chhunga chemte hi la dawn ta se misual khan Hei hi a kar chhiat a ngai dawn, kar chhiatna hnu hma a awm lo. Tichuan helamah pawh kar chhiatna hnu hma a awm chuang lo. Chuti a nih chuan heti laia chemte hi a ni lo thei mai awm mang e tih kha ngaihtuahna a awm ta a. Tin, pawikhawihtu misual hian Ngaihtuahna fim tak neiin, plan mumal tak neiin chemte pahnih kha a vawrh thla kher em ni ang? Mi pakhat thil tih ang ni lova mi pahnih thil tih anga a lan theih nan hnuchhuitute rilru tih buai nan chemte pahnih hi a bul hnaiah khan a vawrh thla mai em ni ang tih te pawh kha ngaihtuahna a awm ta a ni. Tichuan sikul hi kan han en leh anga hei ti hian sikul an han ban hnu chuan chawkidarin ti hian a kalh thap mai a ni. Kawngkhar zawng zawng hi mumal taka kalh vek a ni. A chhungah hian duh duh a luh ngawt thei a ni lo. A chhunga lut tur chuan heng hi kar hawn, kar chhiat, aw a tala te pawh chhut thlak a ngai ang. Chuvang chuan sikul chhungah hian inkhawihna a thleng A nga ngai tam tak an awm a, ring an awm bawk a, mahse chutiang chu thil awm niin a lang ta lo a. Kawngkhar a him vek a, tala a him vek a, tihian an ban hnuah chuan chawkidarin a kalh vek a, a tukah a hawng leh mai thin. Chu chu a nih avang en helai room chhungah emaw sikul chhungah emaw inkhawihna hi a thleng lo nia a ngaih theih a ni a. Khati khan kan chhui dawn vak vak a, sikul room chhungte kha in en fel em, in en dik em, Inkhawihna hnu hma awm em tih te, Marsu thuneitute, tilai thawktute, zirtirtute kan han bia a. Chutiang hnu hma pakhat mah awm lo a duh duh a luh theih pawh a ni lo an ti a ni. Chung chu thil awm dan a ni a, tah hian kan phei leng a, mahnia kan pheina chiah kha a ni tilaiah hian corridor awm phei ta a, ruang hmuhna lampang kha tilaiah hian kan thlir leh thuak thuak dawn a ni. Tichuan hei helaiah hian a lo pe zau leh zual nasa tawh khawp mai a. Khulai lawk khu khulaia thingtuai thingtuai dinna helam panghret khulai vel bawr khu ih ruang an hmuhna kha niin kan hre deuh hlek a, thlalak atang te video atang te kan hmuh khan an lo sam pe nasa tawh a thil an zawng a, khunglai khu an fang an fang kual tawh a, police te pawn Vawi khat mai ni lo, vawi hnih vawi thum khung lai khuan an fang kual a, thil chhar te pawh kha an nei a, khang an thil chhar te pawh kha chemte te pawh kha a ni a, tin a sleeper te an chhar bawk a, a khing lehlam chauh hmuh a nih hnu khan an zawn nawn leh hnuah a khing lehlam an hmu leh a, khatiang vel kha a ni a. Tah chuan mipui lam atangin zawhna a rawn awm ta a, hei sikul kawt zawl atanga hla lo te a ni a, fit sawm vel lekah ruang hmuh a ni a, Thawh tan zan a bo a ni a, thawh leh ni khan sikul an kal tho a, nilai ni ah pawh kal a ni a. Khulaia ruang hnaivai te awm khu engtin nge an hmuh loh theih tih laia kha zawhna a awm ta a kha kha. Eng pawh ni se Mualthuam North Branch yma Secretary Pu Sawmpuia hian khalai vel bawra kha min hrilh chiang thei em? Engtin nge ni naupang tilai sikul kal si khulai mian hmuh theih loh tih lai vel kha zawhna a tam ve ang reng a maw? Min han sawi chian sak lawk ta che. Nia, khulai a ruang helai hi a hma chuan hnim vek a nia, hei helaia hnim awm ang hian tian hnim phei vek a, chuan ih a ruang pawh kha zu hmuh mai theih loh khan a awm ve deuh a ni. A hma khami ruang an hmuh ni pawh khan kal hmasa an awm a, a ruang hmutu kher lo kha kal hmasa an awm a, chumi te pawh chuan an hmu lo a, chuan khami a hmu hmasa khan khu chu tih ang khan a rin hlelh thu ah khan a zu bih chiang kha a ni mai a, tih en mai chuan ih a ruang kha zu hmuh mai theih kha a ni lo deuh a ni, hnim a hnim nasa ve a, tunah chuan hei ih khami ruang hmuh ni te khan an han sam fai tawh zawk kha a ni a, chumi ni vang chuan lai kal tlang pawrh ang kha chuan hmuh mai theih kha a ni lo deuh. Aw aw aw, awle awle. Ramdinpui kha i hriat chian mi a ni ve hrim hrim em? Nia, hriat chian mi ni e. Hei tuna tun hma khan han sawi ta ila hemi school ah hian a lut thin a, pawl hniam zawk a kal lai khan. Tah chuan mi ai kal te hian ka awm ve thin a, tah te chuan ka ho ve zeuh zeuh zel a, naupang fel tak a niin ka hria a, hei sport lampang a ni emaw thian kawm lamah a ni emaw thil ti thei thian kawm thiam tak aw tiang kha a ni ni, amah hi naupang fel tak a ni. A tawp khar nan Pu Lalte hian sawi duh a la nei a, eng eng emaw mahnia kan kal leh tun inkarah hian Development hrang hrang a awm a, tichuan Police te pawh hi nizan hmasa a mi ka hre lo, an in a rawn sawi chiang thei ang a, helai an awm chilh chawt kha an inthiar fihlim tawh niin kan hre deuh hlek a. Khami chungchang te tin joint committee te pawh kha inneiin ka hria joint meeting tawp ang vel te pawh kha min han hrilh sela tul a tih ang te sawi turin Pu Laltea an sawm e. Awle a hmasa berah chuan hei Pu Vana LPS Special Report a ni hi hun hmasa lamah helai hmun ah a rawn kal a min ngai pawimawh khawp mai a tichuan video te an upload a eng eng emaw thu hriat chian belh duh te leh Tih chian ngai te a awm e a rawn ti a, a rawn vei khawp mai a, min vei pui a helai kan chhiat tawh chungchangah tichuan hei vawiin nia a hun leh tha tam tak sengin min rawn telpui leh thei hi kan lawm khawp mai a, nia dawt thu leng vak thu dik tawk lo hi a thang tam khawp mai a, chungte chu he a report kal tlang hian a chiang turah kan ngai a, inchungah lawmthu kan sawi duh a ni. Tichuan. Hei nia kan police te hi an i zan hmasa thawh leh ni zanah khan lunglei lamah an insawn thla a, hei hi nge tlangkam tih tih ah te pawh dik lo zawnga thang te pawh lo awm ve leh zel a, amaherawh chu kan police te hian helai chheh vela tu leh pawimawh an tih chin evidence awm thei ang te collect lakhawm kimah an inngai a, chu chu khulai hmunah an lunglei an police station ah tunai nasa zawk leh chak zawk zau zawka hmalak zel turin hma la zel turin a lunglei lamah an chhuk kha a ni a tiang chuan mi engemaw zat te pawh an ko thla a tin helai hmun te pawh rawn chhoh leh te pawh a la tul dawn a chutiang chuan chak zawka hma la turin tunah station lamah an kir a ni tih lai kha kan sawi duh a tichuan nia police te an han awm loh takah chuan hei kan sawi fo angin he chhiatna hi a rap thlak a a run thlak bawk a nunau te an thla bar a an ral khel a ni. Chuvang chuan nizan lamah VC kan VC member zawm tak tak te leh branch yma OB te joint meeting kan nei a tah chuan engtin nge hemi kawngah hian a hma kan lak ang tiin ngaihtuahna kan han seng ve a tiang chuan yma lam te tlaivara duty phawt hi ni se tiin ruahmanna kan nei a zanin atang hian duty list te insiamin Umm a tul ang chen chen duty a tlaivara duty turin khawtlang mipui te thlamuana ah eng nge ni duty a khatiang a veng tur khan ah kan in select chhuak a zanin atang hian kan duty tan dawn a a tul chen chen kan ti a ah chumi thleng chu tih pawh la awm chuang lo va tiang chuanin hmalak chhoh mek kan tum a ni hei ah helai kan chhiat tawh hi A Mizoram chhung mai pawh ni lo, kan Zofa unaute ram hrang hranga awm te pawn a min sunpui a, pawi min tihpui a tiang chuan a ralna sum te pawh eng emaw zat tiang hian a kan han ral hlawm a, hei Pu Vana kal tlang pawn vawinia a ralna sum te pawh an hlan a, kan lawm khawp mai a min sunpuina zawng zawngah hemi chhiat den chhena min lo Ngaihventute, ralna sum thlenga milo petute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a. Chutih rual chuan hei kan police ten theihtawp an chhuah a, pawikhawihtu hian hmuh chhuah ngei pawh kan beisei a. Chutiang tur pawh chuan Zoram mipuite, Zofate pawh kan tan tlang a, thubelh chian dawl lo, dawt thu leng vakah bawh luih luih a, buaipui tawh lovin kan police thu hla te pawh ngaichang thiam tur leh an tha tichak tura kan theihna, kan thil hriat te awm a nih chuan Helai khawtlang mipuite pawh ni sela, a huaisen taka kan inhrilh hriat zel a kha kan duh a kan beisei bawk a ni. Chuan hei kan khaw thenawmte min ngaihven tlang khawp mai hei kan chhiat tawh chungchangah hian chanchin te min rawn ngaichang reng a, tin yma lama kan thawhpui helai khaw thenawm branch te, Vanva Group yma te, Sub Headquarter yma te, Central yma thlengin a niang tiang chuan Min rawn ngaihven khawp mai chungah lawmthu kan sawi duh bawk a. Tualthahna chungchanga mawhphurtu chhuichhuahna kawngah hian yma te, VC te helai khawtlang mipui te pawh kan theihtawp kan chhuah tlang a. Pawikhawihtu hi chhuichhuah vat a ni a, a phu tawk hremna pek a nih thuai hi kan duhthusam a ni a, chutiang pawh chu lo thleng thuai turah ngai ila tha awm e. Tin, helai kan bialtu mla zawm tak Pu Vi Malsawmtluanga helai kan chhiat tawh chungchangah helai hmunah rawn kalin YMAOB te pawn kan lo kawm a, tiang chuan he thihna denchhen hian H Ramdinpuii Security Project rawn kalpui a tum a, cctv te pawh hmun engemaw zatah fit a chutianga hmalak chu a tum a, tin eng nge ni khawchhung thim deuh lai te street light te pawh tam tak vuah belh a, chutiang chuan H Ramdinpuii Security Project kalpui turin ruahman an rawn nei a, kan lawm khawp mai a, kan bialtu mla chungah lawmthu kan sawi bawk a ni e. Umm e, a lawmawm hle mai. Dindinini inpui nghak hi vawiinah thil pawimawh tiin lunglei lamah lo kal daih mai a, chuvang chuan kan kawm thei ta lo va ni. Dindinini hi kawm ve ngei tura min beisei an tam khawp mai a. kan kawm thei ta lo a ni tih kha kan han sawi lang ni sela. Lunglei Police leh FSL lam te hian theihtawp an chhuah a, nili chhung khaw chhungah hian an awm chilh chawt mai a. Tichuan, ni sarih chhung khaw chhungah hian hna thawkin an vil chawt a, an thawk rim khawp mai. Nizan hmasa lamah khan Lunglei lamah an haw phei ta a, evidence awm thei leh Hnuchhuina atana tangkai thei tur sample chi hrang hrang an lak te kha enfiah a la ngai dawn a, an hna la hau tak viau mai thei. Mipui ten dawh thei taka kan nghah hram hram a tha khawp ang. Thil pakhat, chhung tin ten kan choka chemte kan hman than hi kan hre chiang tlangpui thin a, a bik takin eirawng bawl thin tu choka lama hnathawk thin tan phei chuan kan chemte hman than hi hai rual a ni lo a ni. Chemte neitute hian an chemte thlalak hi an hmu ve ngeiin a rinawm a. Helai hmunah hian engtia han awm daih mai nge tih hi chhui chian ngai a ni a. Chemte neitute hian zep lovin hnuchhuitu police te hnenah hrilh thei se lawmawm ngawt ang. Hetiang tualthahna rapthlak hi zep bo theih a ni lova, a lo la lang chhuak leh mai dawn a, chuvang chuan tunah hian zep a hun lo a ni tih kha kan han sawi lang ni sela. He tual thihna vang hian khawtlang an ral khel em em a, hlauhna in a la uap tlat mai a ni. Mualthuam North mipuite thlamuang taka an awm theihna tur leh H Lalramdinpui hriat reng nan a hming chawiin H Lalramdinpui Security Project, Solar Street Light leh cctv khawchhung hmun pawimawh deuh deuhah te dah turin bialtu mla in hma a la dawn a. He thu hi hriat a nuam a, a lawmawm tak zet a ni, a hlawhtlin thuai beisei la a tha ang e. Awle khati chin kha tun tuma LPS Special Report kan rawn tarlan theih chu a ni e.